Hallelujah! Lalpa hming fakin um rawh seh. Sanghnih kum 22 July ni 26 dam tein min thlentir theitu Lalpa hming fakin um rawh seh. Vawiin ah hian Lalpa zarah kei Burma ram Rengkun ah um ka ni a, Australia ka rawn zin a, Brisbane ah ka rawn zin a, in hmu ngai lo. Mahse Pathian mithlan Rev. Zingi nen vawiin ah hian kan inhmu a, Mizo tawngin Pathian thu te tlemin sawi ve la tia kei pawh hetiangin hun tha ka nei a, sawi theihna hun min petu Lalpa hming fakin awm rawh se. A hmasain ngaihdam ka dil duh che u, kei hi ka pa hi Bo chung a nia, ka nu hi khup no a nia, ka nu pa hi Reverend Bawka a nia, ka pa pa hi Pu Vansuma a nia, ka pa hi Doihkhel, ka nu hi Satawm a nia, Hualngo nu dik tak Hualngo Mizo ka nia mahse ka pasal hi Halkha nih vanga Halkha tawng in kum sawm kum sawm nga Pathian thu ka sawi tawh a, Mizo tawng in thu ka sawi hi a tun hi a vawikhatna nih dawn a, Ka sawi thiam loh na zawng zawng Lalpa hmingin min ngaidam rawh u tih kha ka rawn sawi hmasa duh ania. Lalpa a hming fakin awm rawh se. Enge ka sawi duh tih chuanin kei hi Lalpa khawngaihna zarah 1981 ah Lalpa aw ka hre tawh a. Lalpa'n enge min tih tih chuan 81 laiah khanin April thla ah ka thingthi a ka tawngtai lai takah Lalpa in min tia nang hi ka thlang che khawvel zavai i kal anga Pathian thu i sawi dawn min tia chuti chuan Lalpa tawngkam kha ka lo hria a chule 2013 October ah ka hre leh a Lalpa'n enge min hmuh tih chuanin englo hei a te pawng te hi min hmuh a chu chu Hmia in ti hian in kap a, Bible chu Mark chapter 16 verse 15 kha in ziak a, khawvel pumpuia kal la rawngbâwl rawh tih kha min hrilh leh a. Nakinah chuanin Pathianin min hrilh leh chu 2019 June ni 11 leh 12, 2019 July ni hnih ah khan Pathianin min rawn ko leh a. Chutah chuan eng nge min hriattir tih chuanin ka beng ding lamah hianin a lam a rawn ri a, dar a rawn invuah a, engtin nge invuak tih chuanin mihring pakhat leh pakhat kan inbiak chuanin kan bengin ri a hria a, vei lamin pawh ding lamin pawh a hria a, mahse Pathian min koh dana Pathian aw ka hriat danah chuan a changin Nunin a hria a, a chang chuan Bible-in a hria a, a chang chuan thil siam tein min hriattir a, chule a chang chuanin aw-in min hriattir a, a chang chuanin mumangin min hriattir a, a chang chuanin Pathian thu sawitu Pastor leh Evangelist hmang pawhin min hriattir a. 2019 a ka hriat dan chu a mak deuh mai, beng pahniha hriat pawh ni si lo, ka dinglam beng chiahin a rawn ri a, Dang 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 ti hian dar a rawn invuah. Awiha Lalpa engtia tihna nge ka ti chu Lalpa min rawn chhan dan ka nuna a hriat chu enge tih chuanin van lam hi kan inpaih tawh tawtawrawt kan tum tawh dawn Isua leh a van terh ko te kan rawn chhuk thla tawh dawn kan rawn kal dawh dawn van lam kan inpaih vek tawh mahse leia mihring te u in muhil vek a Pathian a rawn kal dawn tih hre reng in ngaihtuah lo a, van lam hrim hrim in ngaihtuah lo a, chuta vangah nang hi khawvel zavaiah kal la, warning va pe rawh, ka mite hnenah warning va pe rawh tiin Lalpa in ni thum chhung chiah a lam min pe a, dar a vaw ri a, chuta vangah vawiin a Pathian thu ngai zawng zawng Teh u, in zavai hnenah ka rawn sawi duh chu, Lalpa chu a lo kal tawh dawn e, Lalpa chu a lo kal tawh dawn, i inpeih tawh em? Nangmah kha i thlarau kalna tur i hre tawh em? I family kha in hre tawh em? I kohhran kha in hre tawh em? Kan zavaiin Lalpa nen intawng turin kan inralrin a ngai a ni tih kha ka sawi duh e. Bible ka rawn sawi duh chu a hmasa berin Korinth nih bungli chang riat thil hmuh theih te hi en loin thil hmuh theih loh te chu kan en zawk si a, thil hmuh theih te hi rei lo te ata a ni a, thil hmuh theih lo te erawh chu chatuan ata a ni si a. He Bible ah enge min zirtir tih chuan khawvel kan mit a kan hmuh theih tin reng, kan kut a kan khawih theih tin reng hi Engmah hlun tur an awm lo a, rei lo te a chhe vek tur a nia. Kan hmuh theih ah khan innghat loin hmuh theih loh, kan khawih theih loh hrim hrim hi kum khaw awm tur a nih vang hianin hmuh theih loh zawngah zawkah hianin kan nunna a awm tur a ni tih kha ka rawn sawi duh e. 2021 July nili ah ka hmangaih em em ka pasalin min kalsan a, kan pa nen kum 40 leh kum nga khawvelah kan awm dun a, mahse Lalpa'n min laksak a, tunah chuan keimah chauhin ka awm a, mahse Isaiah 54 a te Isaiah bung 54 chang nga ah chuan eng nge tih tih chuan, I pasal chu Pathian a ni a, a tih vangin, Kei ka pasal chu Pathian a ni a, kei ka pasal chu Isua a ni a, chuta vanga khawvelah hianin tumah kan farah lo a nia. Isua'n min awmpui vanga Isua awmpui chuan thlamuanna kan nei a, chuta vangah hianin kei ka nunnaah chuan Lalpain Rapture an hai tawh. Pathianin min la tawh dawn. Khawvel hrehawmah hian min dah daih, min dah rei dawn hrim hrim lo tih kha ka rawn sawi duh a nia. Bible chhiar leh ka duh a, Johana bung 11 chang 25 leh 26 a mi kha ka rawn chhiar duh a. Tin, Isua'n a hnenah, Kei hi thawh lehna leh nunna chu ka ni. Tu pawh mihring chu thi mah sela a nung reng ang. Nung apiang nung apiangin, mihringa nung apiangin an thi ngai lo ang. Hetah hian Lalpa an thawh lehna chi hnih a sawi a. Chi khatna chu eng nge tih chuanin keimah Isua mihringtu chu an thi a, mahse Isua aw an hriang a, thlan atangin an tho leh tur a ni a ti. Lalpa hming fakin awm rawh se. Min kalsan ho kan pasal te, kan fa te, kan nu, kan pa te, kan hmangaih ngawih ngawih u leh nau thih tiana kan tian ho kha Lalpa aw an hriang a, Lalpa'n a hun a tih hunah an thawh leh dawn vangin Lalpa hming fakin awm rawh se. Chu leh a pahnihnaah chuan kei miringtu chu an thi tawh ngai lo ang a ti. Chuta vanga a thi tawh chu an tho leh ang a, mahse a thi hrih lo chu an thi tawh dawn lo a ti. Bible-in thawh lehna hi vawi thum a sawi a. Ringtute tana thawh lehna vawi thum a awm a, ringlotute chu thawh lehna vawi khat chauh a awm. Ringlotute thawh lehna chu Adam atangin chhiar zat zata a zawhna kum sang rorelna zawhah khanin, Lalpa thuthennaah khanin ringlotute thlarau chu an tho ang a, chutah chuan Pathian hmaah an ding ang a, an zawh hianin Ei, khawvel ka awm laiah ka tawngtai si, ka Pathian tanah ka nung si, Pathian tanah ka pe si an ti ang mahse. Laipa nangni ho chu ka hre lo che u, Satana leh Debola awmna tur kat leh mai alna kal rawh u a ti dawn a. Chuta vangah hetah tunah hianin Lalpain kan nunna a lak a kan thih chuanin ringlotu kan nih chuanin kan thlarau kha hremhmun te ah a kal a. Nakin kum sang rorelna, Pathian rorelna hmaah kan ding leh ang a, meidil te atangin kat leh mei meidil pui ah chuanin kan thlarau chu paih thlakin awm dawn nih chu. Meidil thu hi Bible ah vawi za leh vawi 60 leh vawi hnih a insawi a. Isaiah bung 14 ah a insawi a, Isaiah bung 66 ah a insawi a. Meidil ah chuan tho te te, pangang te, changchel te, rul te an thi dawn lo a tia. Kan awng phah tur chu pangang a ni dawn a. Tumah tunah pangang chungah kan mu lo a, tumah changpat puan kan sin lo a. Chumi hunah chuanin Tholung karah kan mu dawn a, kan puan sin tur chu changpa changchel a ni dawn a, a rapthlak dawn lutuk. Tholung chu a thi dawn lo a, changpak pawh a thi dawn lo a, meidila awm rul pawh an thi dawn lo a, mei pawh kha a thi thei dawn lo a, kan thlarau taksa in meidilah kan kal ang a, Khawvel kan awm laiah Pathian kan ngaihsak loh dan leh Pathian duh zawnga kan nun dan loh leh khawvel mithmuh thu chauh chauh kan en dan leh mithmuh theih loh Lalpa Min siamsak vanram thu kan ngaihtuah lo dan leh Thlarau Thianghlim kan ngaih pawimawh lo dan leh sual engah mah kan ngaih loh dan zawng zawng kha meidila a let sarih in kan harh ang a, kan inchhir ang a, mahse inchhir hun a awm leh tawh dawn lo. Chutah vangah vawiin a ka sawi duh chu ringlotute thawh lehna vawikhat chauh awm a, Adam atang Pathian mihring siam zel kha Adam atangin kan chhiar chuan Enoch, Enoch atang kan chhiar leh chuanin Abraham, Abraham atang kan chhiar leh chuan Solomon, Solomon atang kan chhiar leh chuan kan Lalpa Isua hun, kan Lalpa Isua hun zawh kan chhiar leh chuanin thim thuah chhah deuh mai Dark Age a awm a. Chumi zuah chuanin kum sarih harsatna, Pathian ringlotute hremna, zaruk sawmruk paruk rimak tihna kum sarih harsatna a awm dawn a. Chu zawh chuanin kum sang rorelna a awm dawn a. Kum sang rorelna zawhah chuan ringlotu zawng zawng chu kat leh meia paih a ni dawn. Ringtu tanah chuan thawh lehna chi thumin a awm a. Chikhatna chuan kan Lalpa Isua Kraws-a a chhih laiah khanin a thlarau kha mitthi khua a va kal a. Thuthlung hlui a Pathian mite, mi thianghlim te kha Isua thawhah khan a thawh rualpui. Hallelujah! Kha kha thawh thawh lehna vawikhatna a ni. Isua Kraws-a a chhih a, a thawh lehah khan Thutlung hluia mi thianghlimte a voikhatna an tho tawh. A voihnihna thawh leh tur chu a tun thuthlung thar kan tih New Testament a mi thianghlim thi tawh te kha Pathianin a tho thawh tir anga keini la nung lai kha mit khap karah kan inthlak anga vanah chuan Isua tawk turin kan kal dawn a, kha kha thawh lehna voihnihna a ni dawn. Thawh lehna vawi thumna chu eng nge nih dawn tih chuan Pathian mi thianghlimte vanah kan kal ang a, vanah kan awm chho tawh ang a, khawvelah thlarau thianghlim a awm tawh lo ang a, thlarau tha lo, thlarau sual chauh awm dawn a, evil spirit chauh awm dawn a, unclean spirit chauh awm dawn a, khawvelah hmangaihna pawh awm tawh dawn lo a, kum sarih harsatnaah Satana Debola chuanin Thupuan bung 13 kan chhiar chuanin zaruk sawmruk paruk kha an kut ding lamah leh an chalah khanin chhinchhiahna a pe dawn a. Zaruk 66 chhinchhiahna nei ho zawng zawng chu eng tikah mah vanah an kal thei tawh dawn lo a, meidilah an kal dawn. Mahse kum sarih harsatna ah khanin part one leh part two in inthen leh a, heti lam part one a awm ho kha chuanin ei zaruk 66 ka duh lo, Satan a sil. Remark ka duh lo, hremhmun a kal ka duh lo an tih chuanin Satan a khanin IS pawl a hmang anga, an nghawng kha chemin an zai anga, an tan anga, an kut an tan anga, e zaruk sawmruk paruk ka duh lo, Isua ka duh zawk tih chuanin an ti hlawm anga thi ngam ho kha van an kal leh ang. Chuta vangah kum sarih ah pawh hian Part one lam kha mahni thisen chhuah ngeiin mahni te thih ngam kha vanah an kal dawn a. Mahse second part lam kum thum leh a chanve heta lamah chuanin thihna awm tawh dawn lo a. Tlang an ko ang a, lung an ko ang a, min daih rawh u Pathian thin awrna hlauhawm lutukah hianin ka awm ngam tawh lo an ti ang a, mahse thihna chuanin a kalsan tawh ang. Chuta vangah thawh lehna Mi thianghlim thawh lehna vawi thum, vawi khatna chu Kraws chunga Isua a thih a, a thawh leh khan lei hnuaia awm Paradise kha vanchung Paradis ah khan a kalpui tawh a, kha kha thawh lehna vawi khatna. Vawi hnihna chu rapture ah a ni dawn a, a tunah Bible ka rawn chhiar dawn a. Chu Bible ka rawn chhiar tur chu Thessalon thawnkhat Maw changli bung 60 leh Korin thawnkhat bung 15 chang 52 Lalpa in a mi thianghlim te mit khap karah a lak tur kha nia kha kha thaw lehna vui hnihna kum sarih harsatna a laiah khanin kum sarih harsatna ah mahni ten thingam thlarau ho kha an tho leh dawn a chuta vangah mi thianghlim te tana thawh lehna Bible ah vawi thum kan hmu thei a Thianghlim lo, Pathian duh zawnga awm lo ta tana thawh lehna vawikhat chauh a ni dawn. Chu thawhlehna thu chu Bible ka rawn chhiar hriang a, Mathaia bawng 27 chang 52 ah engtin nge a tih tih chuan thlan thlan te a lo inhawng ang a, mi thianghlim muhil tawh te taksa tam tak pawh kaihthawhin an awm ang. Hallelujah! Tunah kan hmangaih te thlanah kan vui. Mahse Lalpa Isua aw an hria anga, thlan te chu a inhawng anga, an tho leh dawn a tia. Chuta vanga thawh lehna tur hi Lalpa Isuain a lo sawi sa a, Mathaia bawng 27 chang 52. Chu leh kan en thla leh anga, Johana bunga chang 25 leh 29 ah khanin Lalpa in thawh theih thawh lehna tur a sawi leh a. Tih tak meuhin tih tak meuhin ka hrilh a che u. A hun a thleng dawn ta. Tunah pawh a thleng tawh mek. Chuti hunah chuan mithite Pathian Fapa aw an hria ang a, a hria apiang an nung leh ang. Hallelujah! Pathian Fapa aw a hria apiang an nung leh ang a ti. Saitana aw hria chu an nung dawn lo a nih chu. Saitana aw hria chuanin meidilah an kal leh dawn a, Pathian aw hria chuanin an tho leh dawn a nih chu. Chuti hunah chuan thlante zawng zawng A inhawng ang a, Pathian aw hriate chu an tho leh ang. Thil tha titute chuan nunna changin an tho leh ang a, thil sual titute chuan thiam lo changin an tho ang a ti. Chuta vangah khawvela taksain thil tha i tih chuanin van i thlarauin thil tha kha a hmu dawn a. Khawvel i taksain thil tha lo i tih chuanin i thlarauin thil tha lo kha a seng dawn a nih chu. Chuta vangah Pathianin khawvel kan taksa kan nun laiah eng thu nge kan sawi a, engtin nge kan tawngtai a, engtin nge kan nun a, engtin nge nitin kan hun kan hman tih kha Lalpa'n a chhinchhiah vek a. Taksa a thil tha i tih leh i thlarauin thil tha kha a chang ang a, taksain thil tha lo i tih leh i thlarauin thil tha lo a chang dawn a nih chu. Chuta vanga vawiinah hianin keini chuanin thawh lehna a awm ngei ngei vang khanin Rapture kha a hnai tawh la tawk Lalpa'n dar vaw rawh a tih tawh vang khan Rapture Bible kha kan chhiar dawn. Thenkhat Korin buk 15 chang 50 tang chang 15 leh Bung 55 thleng ka chhiar dawn. First Korinth chapter 15 verse 50 to 55. Unaute u, tisa leh thisen hian Pathian ram chu a luah thei lo vang a, tawih thei hian tawih thei lo chu a luah thei hek lo vang tih a sawi a ni. Kan tisa leh thisen hian Pathian ram a luah dawn lo a, tawih thei taksa hian Pathian ram a luah dawn lo a nih chu. Ngai teh u, thuruk ka hrilh dawn che u. Kan zain kan muhil kher lo vang a, nimahsela kan zain tawtawrawt hnuhnung ber rik hunah chuan reilote ah mitkhap kar lovah Tih danglamin kan awm vek dawn a, tawtawrawt chu a ri dawn si a, chuti chuan mithite chu an tho ang a, keini a la dama te pawh kan la tho leh dawn. Hallelujah! Korinth thankhat bung 15 chang 50 atang 55 thleng i chhiar chuanin thi thei taksa Taih thei taksa a kan vui ho kha an tho hmasa ang a, van ah chhum zing ah boruak ah an kal ang a, keini la thi lo te kha thih hmel kan pu tawh lo ang a, mit khap kar ah kan inthlak ang a, van ah Lalpa Isua mau lawmpui ah kan kal dawn. Lalpa hming fak in awm rawh se. Hallelujah! Chuta vangah tawtawrawt chu an tum dawn a, a hun chu kum sarih harsatna hma a ni dawn a, a hmun chu van a ni dawn a, boruak a ni dawn a, chhum zingah a ni dawn. Mi thenkhat chuan an ring lo a, He Isua chu a rawn kal tawh lo, kan chhunga awm chu Isua a awm tawh lo. A ni e, Lalpa Isua kha nangmah leh keimah tana sual vangah kraws chungah a thi a, A tho leh a, kan zingah a Thlarau Thianghlim hi a rawn awm a dik. A Thlarau Thianghlim i chungah a awm a dik. Mahse, hmuh theihin a rawn kal dawn a tia lo. Paul in thuruk ka hrilh che u a tia lo. Kan Lalpa Isua ngei pawhin a tia lo. Johana bung 11 chang 26 kan chhiar ah khan miringtu chu thih hmel an hmu dawn lo a tia lo. Chuta vanga Isuain an thi dawn lo a tia, tirhkoh Paula'n an thi dawn lo, he tawih thei taksa, he thi thei taksa hi a inthlak damlang thut dawn a, mit khap karah a inthlak dawn a, vanah kan kal dawn a tia. Chu chu Lalpa'n thu min ket ber a nia, chu chu ka rawn sawi chu a nia. Thessalon bungkhat Thessalon thawnkhat bungli chang 16 ah chuan Lalpa ngei chu au thawm nen, vantirhkoh chungnung ber au nen, Pathian tawtawrawt ri nen van atangin a lo chhuk dawn si a. Krista a thi tawhte chu an tho hmasa ang a, chumi hunah chuan keini nunga lo la awm ret reng te hi boruakah Lalpa hmuak turin amahin a thi tawhte rawn tho rualin chhum zingah khai chhoin kan awm ang, a hnenah chuan kan awm kumkhua dawn. Hallelujah! Lalpa ngei chu tawtawrawt nen, a mi thianghlim nen chhum zingah an rawn kal ang a, thi tawh ten tho ang a, nang leh kei mit khap karah kan inthlak ang a, vanah kan kal dawn, Lalpa na ti. Lalpa hming fakin awm rawh se. Genesis bunga chang 24 ah eng thu nge kan hmuh tih chuan Enoch-a thu kan hmu. Noah hun laiah tui a lian dawn, khawvel hi tuiin a sil dawn a Lalpa'n Noah kha a sawi tir a, tuman an ring duh lo a. Mahse, ruah a sur tak tak chuan ka pu Noah kawngka hawng rawh an ti pawh leh Lalpa'n kawngka a khar a, tumah lawng chungah lut thei an awm tawh lo. Chutiangin Lalpa'n a tih ngai loh Thianghlim lawr a awm dawn a, rapture a awm dawn a, khawvel chu a sual tawh la tawk a. Homosexual in a khat a, hmeichhia leh hmeichhia inneihna, mipa leh mipa inneihna. Naupang ho hi zawt ila tun ram thumna ah chuan USA lamah te chuan You are a girl or a boy, hmeichhia nge i ni mipa, I don't know, kan hre lo an tia. Hmeichhiain mipa nih a duh leh doctor in operation an siam ang a, mipa thil kha hmeichhe thil ah a thlak ang a, mipa in hmeichhia nih a duh leh hmeichhe thil kha mipa thil ah a thlak ang a an ti a, Pathian thinurna a tawp khawp tawh tunah hian. Chuta vanga khawvel sualna a tam lutuk. Pathian thu ngaithla duh pawh kan awm tawh lo. Thawnthu mai mai kan ngaithla duh a, iPhone leh iPad leh internet leh game chelhna leh khawvel nawmsik bawlna ah khawvel hi kan khat tawh a. Noah hun lai ang chiah a ni dawn. Lota hun lai ang chiah a ni dawn, Lalpa'n a ti sa a. Chuta vanga vawiinah hian Lalpa chu a lo kal tawh dawn a, a mi thianghlim te chu vanah a la chho tawh dawn a, khawvelah sual thim hnathawhna a khat tawh dawn a. Satanin a duh duhin a mihring te kha a awp tawh dawn a, khawvelah hianin sorkar pakhat chu a awm tawh dawn. One World Covenant Kohhran pakhat tawh awm tawh dawn Satan a kohhran. One World Economy Sipuaie pakhat chauh awm tawh dawn a, Digital coin an hmang tawh dawn a, tuna kan hman pawisa te pawh an peih vek tawh dawn a, Satan-in khawvel hi kum sarih a awp dawn a, chu hun thlen hun a thlen dawnah chuan Ezekiel bung 30 leh bung riat kan chhiar chuan Ezekiel chapter 38 kan chhiar chuan Lalpa in enge tih tih chuanin Israel kha an bei rual dawn a nih chu. Russia, Turkey, Iran, Iraq, Muslim ram zawng zawng an zavaiin an lung rual anga Israel kha an va bei ang. Mahse Israel kha Lalpa'n a awmpui ang a. Ral an do anga Israel kha an hneh dawn lo reng reng. Chumi ral chu eng ral nge tih chuan Gog Magog indona. Chu Gog Magog indona ve te leh chuan rapture a ni dawn a, khawvela Setana a la lang a, kum sarih harsatna zawh chuan enge a rawn kal dawn tih chuan Armageddon ral a rawn kal dawn. Thupuan bung 16 chang 16 ah Armageddon ral a rawn kal dawn a, chumi Armageddon ral ah chuan a sipai te chu engzah nge an nih tih chuan 200 million a ni dawn a, chung zawng zawng chu Lalpa hrilh lawk vek a ni tawh chu. Chutah vanga vawiin a nang leh kei rapture a kan tel loh chuan khawvel harsatna ah chuan kan kal tawh dawn a nih chu. Genesis bung nga chang 24 ah engtin nge tih tih chuan, Tin, Enoch-a chu Pathian nen an leng dun thin a, tin a awm ta lo a, Pathianin a la bo ta a. Hallelujah! Enoch-a la botu kha nang pawh a la bo dawn che. I rin chuan a la bo dawn che, i rin loh chuan a la dawn lo che. I rin pawh leh rapchhiar awm dawn a, i rin loh pawh leh awm dawn tho tho a. Chumi rapchhiar chu a then ring duh lo ho chuanin rapchhiar tih Bible chang a awm lo an ti. Mahse Bible-ah Lalpa'n engtin nge tih, Paula'n engtin nge tih, vanah chhum chungah min la dawn a tia, caught up a tia. Chumi caught up min la dawn tih kha rapture tihna a ni a, chutah bangah vanah min la tawh dawn. Chule eng chhuak nge kan hmuh leh tih chuan Lalte pahnihna bung hnih chang khat atang chang 12 kan chhiar chuan Elijah a lak chhoh thu kha kan hmu. Elijah chu Elisa'n a zui a, Elisa chuan lo awm mai la tia mahse Elijah chuanin a duh lo a, Gilgal a kal leh a va zui a, Lo awm tawh mai rawh, Lalpa'n Bethel-ah min kal tir a tia. Elisa chuanin, Lalpa a nung a, nang i nung angin kei chu ka zui dawn che a tia, Bethel thleng a va zui a. Nang chu lo awm tawh mai rawh a ti a duh lo a, a zui tang tang a, Jericho thleng a va zui leh a, Lo awm tawh mai rawh, Lalpa'n Jordan ah min kal tir leh a ti a duh lo, Jordan thleng a va zui a, Enge min dil dawn a ti a, Elia'n, Aw, thlarau lam chakna let hnih ka duh a ti a, double blessing ka duh a ti a. Aw le, a ti a. Chuti chuan an kal dun zel a, an titi lai takah chuanin Elisa chu van lam a han en a maw? Tin, an kal dun zel a, an titi lai chuan heti hi a ni a, Ngai teh, mei taw taw, mei tawlai lir leh mei sakawr a lo lang a. Chu mei tawlailir leh mei sakawr chu van atang a rawn kal a, tawng lei vit lei virh chungah chuan vanah an kai chho a nih chu. Aw Israela te, Pathian chu van atang a rawn kal nih hi a ti a. Elisai'n hetia a en lai takah chuan Elija chu a bo ta daih a. Elija khanin a kawr kha a pe a, a kawr kha then hnih a then a, Elija thlarau chakna chu a chang ta a. A kir lamah pawh amah tein Jordan tui kha a vua a, chuti chuan a inphel a, Jordan tui chhungah chuan a kein a kal thei a. Elisa pawh Elija angin Lalpa'n a hmang tih kan hria. Hetah hian kan hmuh theih chu Enoch-a kha a nung chungin Lalpa'n a la a, Elija kha a nung chungin a la a, nang leh kei kan hunah pawh Lalpa'n nung chungin min la dawn. Lalpa hming fakin awm rawh se. Bible-ah Lalpain a rawn kal ngei ngei dawn, second coming awm ngei ngei dawn tih promise a siam hi. Thuthlung hlui Old Testament-ah 1845 a inziak, 1845 a inziak. Thuthlung thar New Testament-ah 318 a inziak, 318 a inziak. Tilhkah pawl a ngeiin Lalpa chu a lo kal leh dawn tih vawi 50 a sawi. Isua ka chhuak ngeiin vawi 24 a sawi a. Second coming a lo kal leh dawn tih hi Bible chungah 2237 kan hmuh ni cu 2237 time kan hmu a. Cuta bangah. Isua a lo kal leh dawn, rapture a ni dawn. Rapture chu sacred in a lo kal dawn. A ringtute ho kha a la anga vanah kan kal anga. Ringlotute chu khawvelah an awm dawn. Kan ngaihtuah mah anga. Airplane a khalhtu khi maw Pathianin a lak chuanin vana a thlawk lai thlawh theihna chu thlawh theihna khaltu a la dawn a, thlawh theihna chungah mihring zahnih zathum te an chuang dawn a, chumi thlawh theihna khalhtu kha rapture ah vana a lak chuan thlawh theihna kha an tla vek dawn a, mi kan thi vek dawn. Motor khar kha engemaw zat an bo daih dawn a, motor accident awm dawn a khawvelah hianin. Accident lian ber a thleng dawn. Chutiangin inchhungah pawh a nupui a pianthar chuan a bo anga, pasal pianthar chuan a bo anga, piangthar duh lo. Zu in a duh tawk a awm nuam nuam chen ho kha khawvel an awm a, biakinah khan an la kal anga, Awiha, kan pastor chu a va rawn kal har ve an ti ang a, an pastor piangthar kha chu vanah a lo kal tawh daih dawn a. Oiha, kan kohhran upa chu a va lo kal har ve an ti dawn a, piangthar tawh chu van an kal daih dawn a, piangthar lo awm chhun pakhat nih khan rawn kal ang, Bible i chhiar ang u an ti ang a, Satan a pui chu a rawn kal dawn a, Bible in chhiar dawn maw, Isua in ring dawn maw, in rin dawn chuan khawi ka ti hlum ang chauh a ti ang, meithal a kap chuan a pawi lo e, vawk a kap anga a chhing a, a na dawn lo alawm. Mahse cham cham khan daih hriam em em in han sat bung dawn a nih chu Isua nge i rin dawn, zaruk sawmruk paruk nge i lak dawn, Isua lam atang nge i nih dawn, Satan lam atang nge i nih dawn, duh duh thlang rawh an ti tawh dawn a, khawvelah hianin ṭahna leh rapthlakna kan thleng dawn. Chuta banga vawiinah hianin ka rawn sawi duh chu rapture a hnai tawh lutuk a, Noah hun lai ang a niang, Lot hun lai ang a niang a tih vangah khan chumi rapture ah khan kal turin inpeih turin ka sawm a che u. Lalpa hming fakin awm rawh se. A tawkna ah rang zuah zuahin ka rawn sawi duh chu. A tun chu thupuan kan chhiar hun a ni tawh a, thupuanah hianin an eng a thawl e tih hi hmun sarih a inziak a, blessing pasarih a inziak a, bungkhat chang thumah a inziak a, he hrilhlawkna bu thu chhiartu leh ngaithlatu leh hemi prophet thusawi a ringtu chu an eng a thawl e a ti. Chuta vana thupuan i chhiar hrim hrim khan malsawmna Lalpa'n a pe che. Thupuan i chhiar a, i ring a, i zui a, Isua a rawn kal dawn tawh tih i lo rin chuan Lalpa'n a malsawm dawn che. Isua i mit ṭhep karah tumah hmuh loin sakretin a rawn kal ang a, a vawihnihna chu Zachariah bawk 14 chang li ah Olive tlang kha a rap ang a, a mi thianghlim keini vana kal tawh ho te nen kan rawn chhuk thla dawn a ti a. Thupuan buk kha chang sarih ah mi zawng zawngin an hmu dawn a, a lo chhuntu te leh a lo thattu te pawhin an hmu dawn a ti a. Vana awm zo zawn an hmu dawn a, khawvela awm zo zawn an hmu dawn a. Lei hnuaia awm tawh, mithi khua awm tawh zo zo pawhin an hmu dawn a. Lalpa hming fakin awm rawh se. Lalpa a rawn kal dan hi maw? A tunah Thlarau Thianghlim i hnenah a rawn kal a, a aw hria te kha vanah min la chho dawn a, a vawi hnihna chuan Olive tlang kha a rawn rap dawn a nih chu. Chuta avanga thupuan a chhiartute chu malsawm an ni a ti a, bungkhat chang thumah khan lo chhiar la, thupuan kha lo chhiar ve ang che. Bung 14 chang 13 ah chuan engtin nge a tih tih chuan, Tun hnuah chuan mithi Lalpa a thite chu an eng a thawl e, thlarauin a ni, an thawhrimna te chu An chawlsan tawh ang a, an thil tih te chuan a rawn zui ve dawn. Lalpa a thi, Isua ring chunga thi te chu an eng a thawl malsawmna a ni. An chawl hahdam tawh a, khawvela an thil tih that te khan a zui dawn a ti. Lalpa hming fakin awm rawh se. Bung 16 chang 15 ah chuan engtin nge tih tih chuan, Ngai teh, rukru angin ka lo kal dawn a, Inringa puan veng chu an eng a thawl e. Chuti chuan sarawk saruakin an leng lo ang a ti. Lalpa chu rin loh takin a lo kal dawn a, ralring takin awm ula, in puan kha lo veng rawh u ti. In puan kha lo ti var rawh u ti. Chu lo chuan saruak in ni ang a ti. Saruak nih chu a zahthlak dawn. Puan var lo chu a zahthlak dawn. Van atangin khawvel hi an rawn en chuan i piangthar lo chu a thim muk mai a, balak kha la a nia. Piangthar chu a var a, mahse a varah khan chi hnih a awm. A var thlang, a var fai em em Pathian duh zawng a awm a awm a. Mahse a varah khan bal in inkai tlat kha awm. Chumi a vara bal inkai chu eng nge tih chuanin iksikna nei te, mahni tan chauha hmasial te, Pathian mi hman tih hre reng sia hnawl ngawih ngawih te, hmeichhia te hnuai deuha rap bet tu te, Isua khawvel a rawn kal a, Kraws-a a thih khanin hmeichhia leh mipa tih awm tawh lo hrim hrim. Ka thlarau thianghlim ka ka fanu ka fapa hnenah ka leih bua a tia, Joel chapter 2 verse 28. Tirhkohte Bunghnih chang 70 ah. Nakinah chuan ka thlarau chu mi zawk zawk hnenah ka leih dawn, ka fanu te hnenah ka leih dawn a, ka fapa te hnenah ka leih dawn a ti. Hallelujah! Chutah avanga hmeichhia kha rah beh tum leh hnuai deuh a dah tum pawh kha a ni lo zawng a nia. Isua thihna a thawh khan tu nge ni hmu hmasa ber? Peter te, James te, John ten an va zawng a, an va zawng a, Isua a inlar lo reng reng. Isua kha tu in nge hmu ber? Hmasa ber, hmeichhia Mary Magdalene, Mary ho in an hmu. Hallelujah! Judah miphun ang leh Judah, Judah ang leh a tuna hnam eng emaw Hmeichhia ti duh dah a, hmeichhia rak bettu ho chuanin, Tu chu ni se Isua kha Peter hnenah khan inlar ang a, Johan hnenah khan inlar ang a. Mahse, Isua chu khatiang ni lo e. Peter te, James te, John te khan thlanah an va zawk, an hmu lo. Mahse, hmeichhia ho khan an hmu a, Isua'n engtinge tih, Va tlan rawh u, va tlan ula, in Lalpa Isua kha a sawisa angin a tho ta e, thihna chu a hneh ta e. Tih kha va hrilh rawh u, a ti nih chu. Chuta bangah Lalpain keini Mizo reng reng hmeichhia tih pawh hi a dik lo a nia aw, hmeichha tih tur a nia. Kha hmeichha ho hianin, lady ho hianin, Pathian fanu ho hianin Isua chu a lo kal leh dawn, Thlarau Thianghlim chan a ngai, van hming ziah a ngai, inralring rawh u tih kha Lalpa'n min sawi tir a kan sawi a nih kha. Lalpa min fakin awm rawh se. Chuta vangah kan puan kha a var a ngai. Bung 19 changkua chuan engtin nge tih chuan, Tin, Biram no nupui neihna ruai thehna sawmtute chu an eng a thaw leh a ti. Baram no nupui neihna Isuain a nupui neihna min ko dawn a, chuti laia koh a chang Isua koh a tel te chu an eng a thaw leh a ti. Hallelujah! Kha Pathian fa ka ni ti ve sia, puan ti var lo leh Lalpa duh zawng a awm lo chu Pathianin rapture a lawr hunah khanin a kalsan dawn che u. A kalsan ang che u anga ṭah leh hachang rialna in lo kal dawn. Khawvel kha ṭah leh hachang rialna ni dawn a, ni kha a thim dawn a, thlapui kha a thim dawn a, vana arsi kha an tla dawn a, tui zawng zawng kha a kha dawn a, tui zawng zawng kha thisenah a chang dawn a, tui in tur i nei tawh dawn lo a, khawvel then thum a then khat kha a chhe dawn a, khawvel then li a then khat mahring zawng zawng kha kan thi dawn a, chumi rapthlakah chuan i lut dawn a. Chutah vanga vawiinah tuna thu ka sawi tlem tih i hriat chuan i puan kha lo ti var ve rawh. Puan tih var tih chu eng nge tih chuanin i awm dan kha lo inthlak ve rawh. Lalpa duh zawngin lo awm ve rawh. Khatia i tih i awm chauhah khan i puan i tih var chauhah khan Lalpain vanah a la chho ve dawn a. Chu lo chuan mi thianghlim lo chuan Pathian hmel an hmu thei dawn lo a tia Hebrai chungah. Pathian ka i hmu thei dawn lo a, khawvelah kalsan i ni dawn. Chu le bung 20 chang rawkah chuan engtin nge tih tih chuan thawh lehna hmasa bera thotute chu an eng a thaw leh a ti. Thawh lehna hmasa thotute chu. Thih vawihnihna ah an kal dawn lo, a ti. Hallelujah! Lalpa min fakin awm rawh se. Thawh lehna vawikhatna i thawh loh chuanin tah leh hachang rialna meidil ah i kal dawn a nih chu. Bung 22 chang sariat enge tih tih chuan, Tin, ngai teh, ka lo kal thuai dawn e. He lehkhabu hrilh lawkna thu pawm apiang an eng a thawl e, a ti kha. He lehkhabu thupuan a ring apiang chu an eng a thawl, kei chu ka lo kal thuai dawn e, a ti. Bung 22 chang sawmpali ah chuan, Nunna thing chunga nunna thingkung a eitute chu Mi engthawl an ni a ti. Khawpui ah chuan an lut thei dawn, vanram ah chuan an lut thei dawn a ti. Chutah vanga vawiin ah first point ah nge ka sawi, rapture an hai tawh lutuk. Pathian in alam min pe tawh a, van lam kha lo en.